My Maiden Wife, Chapter 3, Chiat na vorto. Katia miswal rual hawina, ram hnuaya min kalsan hnukan ke chu theile theiluin ko chok choka kathin rim hle a phuba lak nge katumani tikhan milo ngakro o numam ti in kain seru tak nge ka zinga savarun shamri chuan min ti hara ni ni velai churam hnuaya ka bo to ania ka chawa kathin rim bok chu savar shamri chu chiang le zuala kan ngai thla chuan loram vela sham chin ti ka sheta heram hnuaya hian ril tram be dongin kathi to don ani hi tia ka lo ngai to alain chu savar sham moi tak chuan be se na tharmin ron pele ta ani ni ni elai mai kan bo to nia ka chu khat leina le ka chian thatak tak te khan min wahan ngai to don tak em ka bo thu hi an she anga an mang ang don sia chu wang chuan be dong mai thei kan ri lo numa mitan talpo kaladam chu hi anga ani be sei na tharnen chuan chu savashram omna lam nia ka shiat chu ka pan phei sela mun khok rok tak tak te kalna turpo sa kwak chop ngai ani awangin a hau tak le ka taksa po alo chau ta ka chuan thingbuk lim noya chuan ka thua ka lo mu hil lek lekani ka muthil chuan chau luat wangin ka thi thei ti ka shia ni love ka mu hil tur ani lo he mun sheom takachang hian ka chuak nge turani kong dik nia ka shia ta chuan kal ta zera entik lain nge ni kho shelovin ka lo ompo ka shelo ka mu hilin ka shia ka suang tu na khovela chuan numa mi nen hian kan lo oma numa mi chuan hlua lokal thoi ro ka ngai to tuk che he mun sheom takachang hian min ron shroi chuak vat ro ti in min shila kamutil na ata ka harle chuan thlam pakhata hian kalo mureng mai kan hoi kol vela no pang pakhat hian apa alo har to ania ti in alo awlom loma ka chal chu kan khoya ponthem hu hian mi lo de saka ka khwa alo sik na sa hle lo ni thlang lama tang chuan pa pakhati man mo dewin ron tlan chok loka kha ilo har to elo aron ti thuaya kapu khonge ka om he tlaya hian kan cheng ve mai ni hi ka fapa nen hian kan ni mai min puya ka lom lu tu kan ya o kapu katia khotlai kan lo ram thlang dewa khuan ni kho shilovin ni lo om renga kan ron mu tir che kha chuan i thi to em kan ti zok hian ani ma se kan en fia deuh che khan dam la tum sham hian i thove chok ti chuan thlap lama hian kan hruai chho ta che ni hi kanun na min chan him saka kalom tu kania kapu tu nge i ming min shil thei chuan kalom gotang ani takmo boya porema min ti mai don nia ti in min chang ta a porema le afapa te kianga ko om chung chuan ka thei ang tokin ka pui ve mopa thakhat ai chuan thani chuan na po ati sot dewan yang chu ama ai chuan bole bala po an thar tha in an thar nem zoka keipo ko omna huna let le nge chu ka tum ru hle a ma se let le tur chuan kutru ka let thei ani silo lai hi ani mun tlataka ko oma hole tur chuan poisa tle ma zong tal ka nei angai ani ka theiang tokin purema ka puya an thlai thar te kan shat dun atang chuan ka ho thei nan hlo te min pe ve ta zera ka theiang tok chuan kain kol chho ve beka chun olai deuh te chuan purema fapa te chu in fiam puin ani po in min ngai na in min ner to khopa a in fiam na tur toys neu te chu thing manga suin ka siam sak thin tum khat purema ne na lo kan thlo dun chu heti hian min ron sota chu chuan min ti phu deuh zok mai nu ma mi chu tunge ti in purem nu ma mi shia elo a shiat phei chu ka shelawa i she zok lom ni ram hnuaya kan ron char tum che khan ming ilam na samaya i har to emotia kan ron en chuan i tong vai mai alo ni tunge numa mi chu te in porema chuan min zot non le a numa mi chu kan nupuya ni thu ka shila kan in ton chau dan te kan dun man dan te le boina kan to a kan in hlo tak dan te mai pa ka hetia ram hnuaya lo om ta ka ni thu te chu ka shil ta feka porema chuan ngai nom ti tak hian alo ngai thla a min ko ngai hle bok
chumi nu chuan chu chun ei turin thlam lama kan chho dun ta hnak naka pure ma hian min puina sa a achunga pokalom tak set ani pure ma hian a chanchin shil ve dan chuan atlang van lain ke ang boka mi pat me chiat na alo che sual ve to tho hi alo ni a chu a chet sual na nu nen ero chuan anin nei ta lo ani a chan chu khati hun lai khan no pangte an la ni awangin engma an soingam lova chutia in nei lova an omta ka chuan harsat na neu neu awangin a mei che mangai nen chuan om shan ngain anin mule tol wang wang ani tumna afapa po hi afapa dik tak ani lova nule pa ina anthi santo ani awanga fapa anga enkol zuita ani chu a mangai ming chu min shil nge nge a ming chu ma nu ni ani pure ma po chu ka khongai le a chan chu ke pon mangai te chan shi zia ka shave to tlat ani na churim takin ka tok chho ve mop mopa atopa chuan poisa mamo ang po chu muchuak ve theita ho tur chuan ka in po cha ngal sok soka pure mate pa fa po ka ngai don khop mai thani chung velte meu kan ho manania anni po in min ngai don ti po ka sia ma se ka maba ko tak sukiang tura ka pen chua angai tlat atin ni ka kalma zan chuan chutui tak min bot sei saka ka cho ei to chuan kala ei tuin kala pur berin ka sia kan hun mandan ngai tak tak te chu kan soi tu na zan chu kan mangral ve ta thaka atuk zing lama ero chuan kanin mangcha alo ngai ta ani chumi khuwa atanga sumo counter nai bera chuan ka banding ngal ta chara pure mate pa fa ina ka kaldona du sak na min hlan lai te chu kan ngai to a numa mi ne na intong le ngei tura min du sak na min hlan lai te numa mi chu mi lo biak ve ngei donia o tia min thana tele ka chunga an that a zong de chu entika ma ka thei ni le to lovang hun rei tak chung ka bawa ka chung te chuan ka thi to hiala an lo nga yang chu min mule ta selang chuan an thi dang thei hial to ang chu mule mani om na mun nge me a chuan ka let le tareng mai kalori nang nge chuan ka thi to tura an ngai feka akhat to ka kan ina local po an om pheu renga chata ka lo dong song zelin ka hun khir tak ka to dan te chu ka shil chong te zela ma se chu kan in chunga ro chuan nu ma mi mel mu tur om to lo kan in luana te chuan thatakin kan in chuan local tha a bo pakhat te po om ei lo kan banga nu ma mi thalak chiang tak mai lo in tar keu chu ka muwa hemi hi engwanga tar nge an ni tia ka zo tum khan ani ka dam chan ha tak le chel taka ka thora zong alo thon mai ani ti ka shiat tak chu mani in ngeya ka han let le a in chung ka han lua lum le chan tir lam khan ka chien padong zela chon engkim chumin shil ta fekani khatia ka bo khan ka ruang zongin tlom ngai thei apiang chu an thok chuang hal ruma kan bo atanga ni lina a puzola chu kong thanga tlan liamin an va muta a puzola chu an han mu chuang me chuan ruang mai alo ni to ani atuk mai a chuan inupui nu ma mi ruang po kan mu tia min shil chum phe ka chuan ka puak ke lo chu ani kai ero ni sari chu min mu tak lova chuan ka thi anga ngain min voina hun man an lo tum to hi alo ni a ma se ka chen wal tha te chuan ani theya an ngai thlot lo awang chuan an mang du ta lo ani kan bizo dana chuan ni sari chung ti ni ma se kala dam be sei tlat tu chien tak tak kala nei awang chuan ani hetia kala om thei ni matinge mo van doi na hi a in chon zut mai le khatia ka bo tia kalo thanta ka khan kan wale pa te po an om na lama chikin an ron ho thuaya ma se van doi thak tak mai kal ko nga chuan an ron che swal ta hlau maya kanu chu amuna boral hain kapa ero dam doi ina ni hi nuwa ananda te tur lovin a boral zui ve ta ani kan in le kalo sailen na chin nge kan wale pa te ina chuan lungai na namen lo alo thinga kan ina mit thilumen tura ron kal ringup po kaushal lian pa ngai ve taka in khom tham loi an tling thuak the tuna chuan karil ruwa thil pakhat che om ta heng ka mangai tak tak te min lak sak tu khang misual rual hola ka phubalak che chu ani he khovela ka mangai ber te min chan thir tu te kha ka hwa ani tu thil ti nge engwanga ti nge an ni ti hi kala zong chu khopang lo ngai takro tu po ni ula phuba chu kala ron la don khopalong
kan in atang chuan kan wale pa te ina let le in ka lo lum ve le ta a ma se ka khuwa a harani keima chau chuan ko har takin ko oma ka thian padong zela po min nem tumin aron kal le fawa ma se tu ma hian min nem thei tak tak lo ani kanun bei dong lutuk chu in o hlum mai te ka du thin tum khat po in o hlum ka tuma ma se ka thian padong zela chon mi ron chan man lo ani kha chuti ni lo seng chuan tu na hian ke chu thana zal kan i to ang hetia kanun bei dong to ka man lai hian bei se na eng chete min nei tir tu ka nei vele ta lo mai zan khat chu mu mang ka nei le a kamanga chuan mak tak mai nu ma mi hi kalo mu lol mai ka bolaya kamanga ka hu ang chia ka ani nu ma mi chuan luwa ka ngai lutuk che he mun shom taka tang hian min ron hroi chuak vat ro ti tho min ron shil le ta ka mu hil lai chu ka har lola kha thil kha enge omzia ni le ta ang omzia enge mo tak anei chu ka ring tlatani nu ma mi hi alo la dam reng ani mai lo mo ti chuan ka bei se atlem te nei chun chu abo ka lau ta hle a chiang le zuala hriat ka du ta ani ti chuan ka thian parin em dong zela ne na chuan nu ma mi chung chang chu ka zot ta a thil min shilawang chuan ka bei se atlem te nei chun chu al bel le ta dong zela chuan ti hian min shila nu ma mi ruang kan va mu khan athom no vel chu a hak thin nge ani a abung ro an va mu te po ata nge ani ni e adik chia ke pon ka let le thir khan ka mu feka an ni nge ye ma se ti hian min shil le ta a nu ma mi ruang ero kha chu a cheto hle a ti sa mu mal po an nei to lo a mai kha lumina na ta ka chut ani awang le a hlui to awangin a mel ero a hriat theilo thin min shil ta a hita tang chia hian ani ril ru thar ka put le tak ni nu ma mi kha kan bo atanga thi anga lo chu ta ila kar khat po atlin ma me win arwang an va mu le kha nia khatiang anga ruang chetur khop kha chuan a ya rei dei huna du don sin arwang lem mai alo ni lo mo kang mi sual ho thil ti vet kha ani mai lo mo kamu manga ka mu le zel den nu ma mi chu ala dam nge be se na lian tak ka nei ta ani ole tu na chuan mi pa tak anga ka che to hun ve ta ama ru ya thlebur bo thin kha tu na chuan heting anga mi pa ngai min siam tu nu ma mi chan chuak turin pasal tha tak anga ka che to hun ve ta ani ka ngai dan te chu ka thian te ne na chuan aruk theyang berin ka shil dara nong zela pon achula piang amin poi atum tho min shil bok nu ma mi ngai zong hlui zuya po kha ka shila ani pon min poi atum tho min shil an chunga chuan ka lom hle ani ti chuan thil thlen dan she tur chuan aruk theyam bera chet kan tum ta a zan kan chu nu ma mi ne na kan hun man dan te kan ngai to le ta kalung alengin ka ngai tak zitani nu ma mi ka mangai thu po kal shil man silo ka theilai khan engwang alo shil tamai lo nge ka ni ti te ka hanin ngai to le ruma ka in sir hle ani nu ma mi khan awahan hlau don tak em ama chan turin min aw luma ka chan thei der silo min mamo em lai khan ka chan thei silo ka bahan in hotak em nu mam ithi to emo dam emo phuba chu kalaron lange yang lo la dam lo la ka bahan ti tak em ron chung chuak che in ka mangai che ti hi ka shil tur che ania kan pui thatak ka mamo la ya om reng thin ka ron ni le ta che zana tha eng chu varanda tang chuan ka thlir do dawa kamit tui chu ka dang zo ngang lo ani ka pianga chuan luanga ka ril ru ana a ka thin rim bok ka phubalak na konga ke pen na chuan a kong po abum ro hle a chan na ka mai thei silo an lo soi thin angin kan mel malian ber chu kan bul ngaya an om reng thei ti chu film le movie vel chawa thleng thei emo ka lo ti kha atak nge ya po alo ti ka ni hi he thil hi engtin nge ka hriat thei tak le chum khat chu zuya tho na thin thing pui tora hian ka chulut le ta hlol maya mana ka bel nu thin lal nu ipo in hetia ka lo let le ta ka chuan alom zia bo min shil thina kong eng kima min pui atum thu min shil bokani hemi chum po hian thil poi mo tak shil ka du wanga hetlai hmuna som kani lal nui nen po chuan chutlai hmuna chuan kan ti chhomok mapa thil poi mo em kan da soi shi lo ma se nu ma mi zon chung changa malak ka tum dan shil ka tum lai tak chuan
lal nui oma achi or ka mu awang chuan ka shil le talova thil dang dai ka soipui le ta zo ka ni ti chuan chu chi ka mu awang chuan thil tum ka nei ta a atuk zana chuan ka chian ate pani somin zana kan chuaka tunge kan ni tu ma nan shiat lo nan kan mai chu kan tuam ta ta miswal ang mai kan set chu angai ta ani a chan chu thir zainan chuan thir bok angai angin miswal bei tur chuan miswal bok aya chan don chuang ame kan chua hun hi zana rei ve to ang renga ma se kan tuma ero kan chiang lal no izan chua pe lu tu chu ala sim lo ti ka shiat awangin hemi zan po hian akal na china a local tur chu lo chang kan tumani dong zela le zuya le kei kan ni a mun biru dewa chuan kan tom tarenga nakin dewa chuan lal nui po aron kal ta chui mai angai te bokin zu aroi le hle animo kan zon aron thlen chuan a in rin ma hawin kaman ta thuta aka ka hup nga da chute ka hup reng ta ka chuan ni ko shelova omin mun bir zo ka kan zon pheita a lal nui aron har chuan amit menga chikin a hlau ti shil shan pa kan ngai lo tu te nge in ni eng thil nge ka chunga te in tum la fashion hian ron zo thuaya meng sing reng reng su kan zo na that ta ka I chan lo chuan kan thatang che ka tia a chong ngam ta lo ti chuan ka du ang chu ka zo ta a I chi kha khoya changa I nei nge hei himo kha ka pe ang chu chuan khonga in min chua ro chu tiang ka zo lo che ka zo na chang ro min pe ka nia tu in mo pe che ka bial pa min pe nga ta nge in ti tu na chi kha min pe la tu nge I bial pa chu soi ngal ro ka tia kha la ro chuan ka bial pa chu mikia chuan min cho thei to angem teu na nang hi tok tora kan mang don chamale ka tia zoya chuan lal nui chu shwai to min abana avakai ta a chu vele zoya bana chuan na tak mai se in tan ta dei ani chu ma se kan du ang kan hu to a hemi sana tan hi chuan kan kaltir tari ani atu soi ka alo dik tak tak te ani chuan lal nui chuan engma in nam noi na nei velo ti na ni don ani mo achi bin pek chu kan ena ni e nu ma mi chi nge ka ani lal nui hi heng mi sual ho kan man chua thei na na kan kong min hon sak tu ani don ta ani hi tlem chuan kan tan kong aloin hong ve chan don e kan ti ta a in lama kan hole a engma telo ang mai chuan kan mu hil ta bor pora hun rei tak chan na mulova kan nu in to na chuan beise na tur kan nei vele ta nu mam lo la dam la lo dam cha he ang che o karon song zel che ania nung damin lo la sha mang che o tu na chuan lal nui atangin abial pa chan chin chui chwale phot kan ngai don ani nu mam lo ma ang su o hei ipasal ko ma ka thlam ngai don reng reng lo che ania tu na chuan nu ma me thi awangin thil chin chang kan hriat thei pha kan ti tur ber chulal nui en thlaka abial pa ne min shwai thlen hun chu ani kan kong zo me ka hian kan hlo thin nge pokaring tu na chuan mi sual che thuna zo to a achang tu te che thuna loin her chuak ve to don ani san kat chu khuma hian keima te chuin ka thua nu ma mi ne na kan thlak dun na te chu kan thlir let le a lung le na khai tho chiai mai kan in nei nia kan thlak te chu kan en de ta nu ma mi nen heti lai hi chuan kan in hove hle ani kha tu na ero chuan he khovela ka mei che mangai ber alo ni ta kan chian pathum chuan lal nui chu aruk thei ang ber en thlak na chu kan tran chho ta a atir chuan kan du ang chan na mu mai thei ni lova kan tum ang ai na lo khir phian mai aru karal ti wang hian lal nui shiat lawa en thlak ni lem lova a chian pa ngai anga kom thowin a bial pa asoi lolan hun nga chua chu kan tum perani khang ama kan dop sana kan mel kan tup tlat awang chuan mi po shelova police po shiat tir lo turin kan ti ani a chan chu a bial pa kha tha kan vo tlata hlau ve tho kan en thlak fe nu chuan kan mi zon pa chu kan zon angai to lo kan ne na ama zo ka local mai ni lal nui hian a ma zana a thil ton chu ke ma ni kan ni ti a shiat lo awangin min shila puitur po in min ti ani chuan rem ruatin a bial pa chu lo shwai turin kan ti ta a lal nui chuan a bial pa chu kan in aron shwaya
amel chu chiang takin ka han ena chin chia ka tumru hle ani he pa hian zep engemaw chu anei ani hi tuna chuan kamidu kan hmuto a alaka tang hian engemaw tak hriat chuah tur chu om nge nge ang karkat nuwa chuan kan thil tum chu kan ti hlawh tling thei ta hetia kanin hmuh pui zawh hian rilnui aya abial pa mikia lama chuan en thlak na kan thuan ve ta thunga enge ati thina eng ti tora chuak thin nge ani ti chu chumi zan chuan rilnui kan ti ang buk chuan mikia chu ti le kan tum ta ani kan lo en thlak ruk fo awangin a chen na hmun po kan hre thuaya kan hmel thupin kan pan phei ta hlom thama tukver chu alawin hun lo awangin lu ruk po ol som viu don mai thom tim theyang ber chuan kan lona kan hnunga chuan dong zelan min ron zuin zuya ero pon lambo ruak lo thli thlai turin kan hnu chiat ta thunga tukver bula khuma chuan mi pakhat hi lo mu in amutui mel le hei chu mikia ani ngei don hi kormol a chu ka phora thom dim taka akawa hup be sak chu ka tumani chuti lai tak chuan room light chu ron eng ta thut mai kan hnung lama tang chuan min ron phi son dora min man bet ta hloma chung ho chu mi pariat ve lai an ni han tal chuah tum viau mai la kanin tam hlei em awang chuan min phur bet ve ta a dong zela ero an soi sa a pona an hnut chia dai ka thin chu arim kher mai miki a chuan ka hmai khu na aron hlipa nang hi ini ka ring reng ani min en thak lai ta ka shelo tura min ngai mi thui hruai tam tak ka nei ti shelo ni mo ka du chuan tu na hian ka that thei che ti sia em ti vel churum zet hian an soi kwal vela chuti lai chuan phone lo ri a miki a chuan la vata phone atang chuan na chu a zawem o boss kan zo fele ti in miki a chuan changa kaka an no na chu aron thla a khonge nu mami om kalo ti vata nu mami chu inga i viaw ni mo a hne na chuan ka kaltir veang che ti pa chuan chem phorin min tin nuai waya chuti lai tak chuan pon lama tang chuan hei po zuya chu miswal ho chuan an ron hruai lu ta kabula chuan an phuar hlom ve ngala chumi nu chuan damdoi mak deuh mai hi min nim tira chuan min ti chawa zoi zoin kamu hil ta siai siaya ka har chuan le chuan motora min phurti ka hria ka ding le veya chuan miswal pakhat ve hian min kar che a kamitan tuam tlatawang chuan kan omna lai chin po ka hre thei lo tuna chuan heng miswal ho hian min mananga min that ngei don ani hi nu mami phuba po lalowin ka thi don ta ani hi kan tlan fe nu chuan motor chu ading ta motor atang chuan min hruai chuaka in chung zau ve taka min hruai ti ka hre thei kamit tuam na an phel ma chuan chung miswal ho chuan min soi sa shepa ka taksa chu na lo lai om zeu chawani theilo chuan kan to chuak le a khunge zuya kha inda ti in ga zota i thian pa omna chu i hredu ani mo khonge inda soi vat ro chelo chu in chak lawang chu miswal ho chuan min noi dara i thian pa chu i mudu tak ani mo ti pa chuan kamit tuam na chuan ron phela ka ma angei om taka zuyan min lo nui so chu ka va muta zuya nang mo mi mol pa i arei hi katia engtin nge hetiang hi ti thei zo nu mami wang mole nu mami a khonge nu mami chu in da soi vat ro zuya chuan an nau de chuan signal zewa nu mami chu an ron hruai ta an ron hnuk phei dora ka thin chu arim kher mai zom ho dim ve ta chu kalo te vin tuara nu mami chu ka kianga chuan ron da thlora hlua ti pa chuan min ron kwa ngal thop mai ka thin nung chu ana ani ka kutan phuar be awang chuan nu mami chu kwa let ve du viu mai la ka thei si lo nu mami chuan min kwa a ka dara be in amit tuya luanga amit tui hruk sak tur pon ka che thei si lo karil rote te chuan lungai su o nu mam heng miswal rual ho la ka ta hi kala hruai chuak khopang che ti in kain se ru ta fana zuya chu ron tong chuak le in he kan ton thu bul in chan hi chu arei to alom nu mam han shil ta che nu mami chu angoi ringa i chong du lo ani mo ke man kan soyange nang hello lo lang chuan nu mami nen hian in nei thei tur kan nia sin
nang ma min kalsana idu thana leo ani kha numa mi chu atong chuak ve ta zuya chu numa mi ma a chon ron thunaya numa ka mangai chelo he pa hi thin la ka bula lo le ro chuan in pani in salena ni mai ateu lo nang ka lo mangai che ka zak ngoi nang ang miten lutuk zuya chu adinga a that chu va shwai son le vat teu chung miswal rwal ho chuan numa min en chuan room chep tak maya hian min khunga kong khar chu min kal nan tatlata numa iladama ka vahan lom tak em ka chan che emokalo ti to asin lua min la ron zon chua hi ka lo ring tlat thina sin he shem mun atanga min shwai chuak tur hian zan tin ka tong trai sia tuna chuan ka tong trai na chanin om to don ani hi hei min ron zong huwa ikianga chuan ka thla aphang to love khoi huna po omila ikianga chuan ka hlim zelang numa mi chuan min ron henga kan omna chu she om veo ma se athla amuan mel ta hle ani kan din munin a sir lo ti chu ka shia a ma se numa mi ka mu vele ka shil tur thu ka lo in tiam to awang chuan numa mi chu ka zu ena numa ka mangai che sin numa mi chuan lung chetak hian min mela lua ka mangai che numa lungai reng su hetlai mun atang hian kala shoi chuak khopang che kan lama pathian atang do na lo min shil thin kha ama ring tu te chu athla thlam ngai reng lo ti min shil thin kha ka shia alom zan kamu manga po hian hetlai mun atanga min shoi chuak la hi ka mang fo thina sin chu room te takte shom tak maya chuan numa min en chuan thlamuang takin in si chia lin kan oma rei tak chung in mutolo chu kanin ngai hle a kanin thalel ngoi ani ni e numa mi hian hun shom tak apal tlang to a tuna chuan ka phal to lo engpo ka chunga thleng se ka poisa lo ka du ber chu numa mi hi him se ti zong ani zan khuwa chuan min khunga cho tram nem tur omang vel min pe bok kan thin lunga be se na eng chireng chung chuan chu zan chu kan mang thlon ve ta zak ani chun zom le tur